yi tian chu putar pakhatin umin damdawiya a hrai wang chuan yi tian pawh a ruin a har fim lo hle atlan chiatna lama room pakhata tlan lutin chu room a chuan lu chen lo om ve in ani pawh a rui khop mai chu zan chuan an pahnih in hun hmang dunin lu chen chuan zung bun tir hma sak khotin damlai paran tlan duna zinga a har le chuan lu chen chu lo om to lovin police lo lut te chuan an ron mana putar tupa lo tir ni in yi tian chu sumwanga putar mutpui thin angin a hming cheta hle bok yi tian hming chiat na te chu a chung te pon lo sha in an lung oi lo hle ama tu anu shan le a unang nu te po chuan a pu le apa thin rim lai chu rem cha nga la in yi tian chu a om bo ngei theinan an lo tong khum ve char chara apu po chu thin rim hle in yi tian thu soi le ngin na po chu ngai thadu lowin a mu phak lowa ramdanga le khazira om turin thu top chu asiama chumi zan chuan jaw fei chuan fanu uber kani theinan nang hi I om ve lawanga ya ni ti in a unaw nu kong kalai chu kara sutumin a unaw nu zona tak chuan chak takin atlana kum ruka veile meu chuan I tian chuan a korlum pherte chu zuarin kholaya a in phau china a fa te pathum en kol nan ti in phir unaw pathum te chuan anu inshal theinan ti in a thil zor la ya chuan an pui ve chin bok mi puin an bor lai chuan jiwer chuan lu chen mu in a ngal dai anu po chuan zoi ve ngalin jiwer chu kar pakhat bula dingin mi pahmel chadeu ka unaw pa te ang deuh ka hmu ti in anu a shila kar chunga omaron lan chuan pa thau mel che deuh lo ni da in jiw airport chuan chu pa chu ami hmu ani lo thu chu a shila an nu fa in biak lai chuan an hnunga kar lo tlanin lu chen chu a chuang ve ngei bok zana jiw air khosik chu mut kor po thak lawin phekhok bun lo chuan damdoi ina atlan pui ngal lokloka amang ang hle doctor te po chuan lo boi pui watin chulai hmuna chuan lu chen po apu dam lo muturin damdoi ina pan ve mek bok I tian nen anin to chuan in supalin lu chen chuan a in thuam dan chu alo chik man hle kungruk chung komma to apu chu tlo in apu po alo har chuak ve to boka apu chuan thutlem soin in neina ti felwa turin a shela apu omdana wang chuan lu chen chuan doctor ko le thwain doctor te chuan room an nur lut le thwai bok I tian po chuan a fanu chu lo langak ve rengin doctor ne na a chan chin chu a zot mol bok doctor chuan a khosik ala oma ti in a that le thwai be sei turin a shela apu an nur lu nu chuan lu chen chuan I tian vak mule in a ko ta wa hak tira maklo ti deuh viawin lom thu a shela lu chen chuan a hrisel na ngai poimo tur a shilin akal le mai tur chu I tian chuan a pek le theidan tur a zota ma se lu chen chuan pek let ngai ti lo tho soin akal san le ta lu chen chuan anu bui tura apu thana angai ai chung ko fan upa berniya an shat jaw fei chu in hwal na soipuya muturin appointment asiama lelama jiw airport lo dam chato viawin doctor po chuan an ho thei to thu a shela jiw erin akor hak chu tu kor nge ti ya anwa zo chuan a ipte mi chu enin lu chen card number lo om chu a phone lu chen assistant in lo changin a pekir theina tur zo tin lu chen assistant po chuan anom na tur shilin chuta chuan kal ve mai turin a shil bok a munan watlen chuan a unaw nu jaw fei po lo kal ve in I tian chuan a hmu ve le a zoi ve a ma se a lu ve don chuan garden an lo danga I tian chuan lu chia kha tunge ni zo tin guard chuan an pu ber Mr. Lu nu pui hwala ni thu chu alo shila I tian chuan lu chen mo ti in tiang me chia te han ngai zon du ti pa chuan a kor chu guard ne na pe in mu kher chul ti lawin a let san dai a let le nu chuan jiw air chu a chut na lo om to lawin na thok pakhat chu a zot ngal wata washroom a kal lok thu lo shil chuan ngai thatakin alo mak ve mai bok washroom a chuan lu chen po lo om ve in jiw air chuan a hmaza na a hmu pa khati alo she ve renga uncle mel cha ti lo be masa in
fa anei ve em ti chu azot ngal zat lu chen chuan nei lowe ti a chan pa in I duam hle mai ipa chu awa nei ngotang a tiril ru ve boka akut chu shu khul sakin jiu chuan chiani ila ti in a phone number chu alo di la lu chen po chuan a card pe in amamo huna phone thin turin a shil bok lu chen le jalfei te in mu chuan jalfei chuan lo be thahle in lu chen chuan kumruk liam ta a mi tu emonen zana hunin mangdun tu em ti in a hun man puinu kha ani takin ti in zona chu azota jal chen chuan ani lo thu lo shilin nula thiang hlim tak angina omdera lu chen chuan a fia na a nga in belpa voi som chuang anei to ti po chu shilo turin a du fiao bok lu chen po chuan du to kang ama kha ani chuang lo ti riru in anin mu chan lama riru chu a pe a anin nei contract chu sign tirin jalfei po chu contract to phuna poisa tam taka mu do na wangin alom ngang mai jalfei chu chuak ma sa a changin yi tian te nu fa lo chu ve va mu chuan a thong deuh viau na in ava pan hnai ta thawa I lo la dam renga tia va be ma sa in yi tian po chuan alo ma chon ve ngal zat jiu chu lo chong ve in I chiana mi ti in anu chu azota jalfei in tungei ni a tia zo chuan jiu chuan an unau pathum an ni thu te chu alo soi ve mai boka yi tian chuan lo khap vatin jalfei chuan kumrukal ta a iputar mutpui fa te kha an nyang mo ti in chongkam ngei om takin alo chong khuma jiu chuan a thom hnuwa cream lo tat ve in jalfei in benatum chuan yi tian lo in rol ve in alo dang vata yi tian chuan a beng let ta zoka engting nge kutmin thlak ngama tia khoilet ve tum chu I tian chuan lo bum zewin doka na ei tura chuan a mai nor ta zoka I tian le afanu chuan an noi ru tet mai khoilet le atum chu I tian in herwatin lu chen nen chuan anin sut ta zoka jalfei chuan lemrun changchun zom ngalin atwar tu zok angin lu chen ne na chuan anni pahni chu a hek ve nge ya jiu po chuan jalfei chu ngai dam lo dilin annu fa a kuthak lo tura lo ngen ve in lema lo chang ve boka lu chen po alo nui top nute ti a kau chu jalfei chuan a du lo viawa kuthak le mai tum chu lu chen chuan ngai daman dil to tho che kha tia lo dangin ho ma sa turin a shila jalfei po lung oi lo dewin akal ta mong mai jiu erin lu chen chu kwa pa in jalfei mel chha ati thu shilin a ai mel cha ka mel sha ti rang che kanu hi I du zong ani empty in a soi ngal zata lu chen chuan I tian in fa nei to ti sha thiamin I tian po chuan jiu po chu ngoi to turin lo khap wat lu chenan jiu pa omna azo chuan I tian chuan jalfei pasal hwala ni ti sha chuakin fit thum lei noya ti in a kalsan dai I tian chuan apu hne na changa ko na dongin awa thlen le chuan anu shon chuan lem lo changin alo belwa ma apu po chuan kumruk chung mek tinge min be pop lawai oma ti in alo zot ve bok jan fei chuan fa pathum nei thu chu lo soin a mungam lo che anyang ti in alo soi le swa to a apu po chu a chong ve le apa le anu shon te chuan kut lo thlak ngalin an lo haw le ngal shepa apu in abula chu tura shilin no pang pathum ama chawa a enkol chu a khongai viawa ma se jalfei te pa fa chuan an chung ko tan amoi phau thlak ti in I tian chu an lo ho hle apu po chuan a ku chu ala let le zal zala I tian kal mai tum chu Mr. Lu lo lu te tiria sha ta wang chuan a chu le ri a lu chen lo lu chuan I tian na pu bula chu ve chu mu in zo na azot nga la aril ru chuan yu chung ko zinga mi ni chuan a chale mai ti in lo ngai twa ve bok I tia ni pu in atunwa ni thu soi tum lai chuan jalfei in lo chong khalin an sia hlo nu fanwa ni thu chu alo soi da ya chauka akala ei turvel boy pui turin a tir zui nga zat I tian chuan he chung ko tun upa ber hi kanya engtin nge noi chha taka min ti ngam tiril ru in apu chong chwa ve hun nga kin en de urana mase apu chuan engma soi lawe I tian po chu thatakin akal ve tamai bok lu chen chuan in nei thil pek man to tak tak kengin jalfei chung te po chuan an be thalom ngang maya
i tian bol choi chunga ron lu chu Zhao Fei chuan palui tirin lu chen ke kora chuan a bol ken lai chuan a ti buaka Zhao Fei chu lo tong chuak le ngal zatin min thik wanga ni lo mo ti in lu chen a nei tur chu a in ti thei pui hle a pa po lowin rol le watin i tian chu a ron tlo thu le a ban tir ngal tur thu shilin lu chen ne na chuan ngai damadil ngal bok ma se lu chen chuan i tian chu kai thawin i cha MT in a beta zoka i tian po chuan ngai dam lo dil ngalin a korman chu a aya chuan a korlum phar sak manga a ru let mai tur tho chu a shela Zhao Fei chuan i korlum phar man tlom le tukha lu chen hian a hak du i ringem ni ti lo tong chuakin lu chen ni ro chuan a hak du tur thu lo shilin a lo rem ti dai chu Zhao Fei lo in hum ru hle i tian chuan an in lo atanga an chwa lo nan le in lo manan pek thei nan ti in poisa hlo na bara alama chu bara chuan lu chen te chan dun po kal ve in i tian lam lai chuan lu chen chan pa chuan a me chadu song takani thu chu asaya lu chen ni ro chuan lo thik ve em bok mi pakhat chuan poisa pe in i tian po chuan adan angin azu in tur chu a pe ve le ngal zata ma se chu pa chuan a ai tam du belin a bula chu turin a lo nor lui ve bok i tian do thailo chuan azu no ken lai the chot pa in a hau ta shepa chu pa thin rimin khoi let atum chuan lu chen lo in rol ve ngalin chu pa in lu chen mela mu ve le lau le si in ama chu a in beng ta zoka lu chen chuan i tian chu shwai chuakin i tian voti mela mu chuan a ko chu a hak ti ra i tian chuan lom thu lo shilin a phone thei ngil she chuakin let le atum chu lu chen chuan khatyang bo rak om hnuaya khan let le la du chewa mo tia awin a let le ai chuan ti in poisa tam tak pe ka in hwa ma i tian chu akar ta le khum wa ma se i tian chuan chu tianga angai chu du lawin alo thin rim khum ta zoka akal le mai tur chu lu chen chuan pum kang no lin kara chuan lo pui ta dai i tian in Zhao Fei pasal hwali ni lom ni engwangin nge min ngai to viau ti ya chwa le mai tum chu lu chen chuan i fanu dum tak wang khamule ti in anuin hetiang na hi a thok ti shata se engtiang che in nge alunga yang tia lo shilin i tia ne ro chuan kani na anya lom lo ti in no pangte a rai chungin college po akal lo thu te chu soyin milak lak lawani thu chu mitui parul chewin asoya min pui turin ka tingai lo che ti in a chwa san ta dai no pang house school kal tur chuan an nu chu kai thawin school kala hun to thu chu an shila i tian chuan adam lawa wanga a thla theilo thu chu shilin an nu te in a thla tur thu chu a shil an kal don chuan jiu er chuan lu chen texin an address a shila anu dam lo thu chu a shil tel bok lu chen po chu i tian bula kalwatin khuma alo mu renga mu chuan tui in tir ma sa in apanga khoi sak chuan alo savia wa damdo ina shwai tum chuan i tian chuan damdo in bil tur ngai to in akal du lo chu amule dai lu chen chuan a chan pa bia in en kol dan tur zota a zo nu chuan damdo siam sakin a pek don chuan i tian chuan aka ang mai lo chu aman damdoi chu hmuamin i tian ka chunga chuan ada lu ta anu dewa chuan in nei tu lo lutin an in lua manan ba drai to thu chu ron soi ngal ton tonin an pe lawani chuan an chwa tur thu chu a shila ma se lu chen chuan lo pek sakin in nei tu nu in poisa don cha chuan a fel chop chil ngal le i tian lo thau chuak ne na chuan pasali nei chale mai ti in alo fak lua ma i tian in ka pasala ni lo ti ya lo shil po chuan ka she thiama lom ti in nui vur vurin an ni chu a chwa san a chwa nu chuan lu chen chuan in lo man ka pek sak chi anya ti in rule le turin a shila a pek za chu a mu ngal zat i tian chuan kum khat dang om man a pek sak ngal ti mu in a thin rim zok dai lu chen chuan ka pui to na zong zong chete nen ti in noi ni chuanga ba thu chu a shila i tian ni ro chuan tamatingang mai lu chen chuan ju erin a text na chu mu in kal tura kau tu zok chu a fanu ti a sha chuan i tian po a beidon to mil viau lu chen bok chuan a ina na thok tura so min
min ru lo le jiu er chu ka ina na thok turin ka shwaya nga ni mai lom tia soi thain I tian po chuan jiu er na thok lai tur vel chu amit thla chop chil ve ngal zata jiu er na thok tur chu ngai ngam thei ngang lowin ama na tho jok tur thu chu a shila akor lum pher saka pek lai chuan lu chen chuan akor lo phel ve ngalin I tian ro in alo hlau ru viawa akor lum pher chu hak sakin a tha em tia zo chuan I tian chuan a mel thale mai ti in alo ngai twa dai anin chhai lai di ve lai chuan jiu er lo tlan lutin an ban to thu chu aron soi lang langa lu chen po chuan lo pum ngal watin adwat mel le jiu er phir puite an lo tlan lu ve chuan lu chen chuan makalo ti hle a pathum an nia lo ti in an pa thi to po chu pui ti pui man viau no pang ho chuan anu I mui kha nga tinge avunga nia ti in a chanan zo ta lu chen chuan adam doi pek la ya a fo khalo ngai to chhuakin I tian po chuan dar thlalanga a en chuan an dam doi in pek lai bok chu angai to chhuak ve boka lu chen hawa tum chuan lu chen chuan no pang an nom ve hi ti in alo khap thwaya a thom no pe in anor chhuak ngal sok sok bok I tian chuan kol dongin a u naw nu be chen chuan alo le to thu churon shilin a birthday party na kal ve turin a som ngal bok I tian chuan a present ve tur ngai to ngalin a zungbun da tha chu ala chhuaka no pang ho chuan apa in apek che ni lom ni ti lo zot ve in anu te chu a pe do na mi ti in an lo zota I tian po chuan kumruk chung pon aron in lan to lawa engwangin nge ka da that rengang ti ril ru pu in a fa te ne na chuan a thazok I pa chuan min la pele mai do na lom ti in an ril ru chu a min hloma party na chuan kalin be chen po chuan a mu chu alo lom viau a thil pek tur phora tum chuan jaw fe lo lut ve in thil pek man to tak tak chu be chen tan ron kenga aron in la ve hle bok jaw fe thil pek kenan soi khom lai chuan I tian chuan kol dongin lu chen ani a om na ron zo tin I tian ni na om na shil nuwa lu chen chuan karon shwa yang che ti in I tian chan le ma chuan phone chu a da dai I tian chuan a present chu pe ve in be chen po chu alo lom thiam hle jaw fe chuan eng thil nge a pek ve che a ti in fa pathuma nei awanga thil that taka pe karin lo thu chu soin a chong el sen le hle a be chen ni ro chuan an upa ber thil pek chu angai hlut ber thu chu alo soi ve dai jaw fe chuan zungbun bom chu in a hon chuan diamond lem ti in anui so ngal hle I tian chuan I mit coming la diamond tak tak ani kha ti in alo chang ve bok ma se be chen in en ve chuan chu zungbun chu Parma dynasty hun la ya diamond wang tak ti sha in khoi chang nge anei ti chu azot le tangal thwaya a hlui dan tur za ve la soi chuan jaw fe chuan oi lo takin alo hnyal le a dollar million zani som nga man lai hu ani to ang pia an soi chuan I tian po chuan awa tau em ti in makalo ti hle a lem le ataka chuan in hnya lai in be chen chuan diamond tak tak fia da na sha chuan a han fia chin vela an fia nu chuan jaw fe chuan khoye changa ine nge ti in lo thik le hle to I tian ni ro chuan eng anga hlu po lo ni se be chen ka pe to ti in be chen chu a hlan le a jaw fe chuan a ruk ba ka ni lawang ti in ruk ruwa chuan a pu le sha ma apa po chu lo in rolin I tian chu arun beng le ngal pang be chen te nu fa ero chuan ruk ru ani lo ti in I tian chu an lo chan ve hle bok lu chen message dongin I tian chuan a chung te bula chuan ka runge ni ti fin fia na in nei huna police ron shwain min man tir don nia tia shelin chulai mun chu a chwa san ta zoka be chen chuan zui le in zungbun chu alak sak thei lawang ti in a pelet le a be chen nu ron chhuak chuan I tian thla ho dan tur shilin midang ho po chuan an ron zui chhuak ve le nga zat boka I tian chuan shwai tu tur nei thu shilin jaw fe bok chuan thil ru zo nu chuan tlan chat ba dan tur angai tu ang chu poisa nei lo ti kan sheve ka lom ti in a ron chong le parpara I tian mi nga aron thlen chuan lu chen kar chu an ron en dik le ngal zat I tian kar lu tur chu jaw fe pon kar chunga chu mu tumin alo en dik na sa le an kal nu chuan I tian bial pa chu a mel tha in a ho sa hle mai ti in an soi zuya jaw fe ro chuan
ho saviak ma se ka pasal khwal lu chen a in a tha chuang lawang ti in ala in chuang ve hlar hle lu chen chuan a ina shwain I tian kara changa a chwa don chuan a zung bun bom kha a thei ngila lu chen chuan hei enge ti a zo pa in tu pek nge ti in a zot ngal zat a hong tur chu I tian chuan lo chu sak vatin anin she chuak teu kher mai I tian chuan lo bai ve vak lo te in pui hwal chia bai pui ro ti in lama pan san da ya in an lu chuan lu chen chuan la pher tur chu ko mu in api le apu tan korlum phar ve turin a shila korlum pakhat man po ati taw viawa I tian po chu a phur hle bok ngoi renga an na ve ve an thodun mol la in lu chen chuan a lu chu tin a derin I tian chu massage turin a phut na hle boka I tian po chuan thu oi takin a massage ve mai jaw fei chuan lu chen in a local ve in po na ading renga I tian chuan an mu thei mu ti in a hlau thong hle ma se lu chen chuan a mu ve thei lo thu shilin I tian ka son tur chu a in pal le sha ma lu chen chuan lo dang ve vatin anin pom kwal na lama anin fo pal chu an meng phok dun hle I tian chuan jaw fei chu hotir va tur angenin korlum po a phar bel sak tur tho chu a shil ngal zata lu chen po chuan a tha nakina po midang I phar sak ve to tur ni lo ti in jaw fei chu a chau thu shila text le ngal zatin ho turin a shila jaw fei po chu lung oi takin akal son ve mai bok I tianin lu chen pi le pu ne na akorlum phar sak pe tur akal chuan Mrs. Lu po chuan that taka lo dong sungin anin me sha ti ra lu chen a poi ro chuan I tian chu ju chung ko tun upa berani ti alo sha a tu panu pui tu ra ati ani ti sha in soidu ma se anat na wang chuan a soi thei ri lo thung I tianin fa pathum anei to ti a shat po chuan putar chu alo lom ve ma se a soi thei si lo lu chen le jaw fei te local ve in jaw fei chuan I tian lo om ve dai chu makati ru viawa lu chen chuan apu bula amau nu tura shwai thu shilin jaw fei nen chuan a in hmel sha tira apu ero chuan ani lo zo ki thlangania lo ti in tu man an sha thiam si lo apu in sha tir atum viaula chuan a om dana dik lo ti in an shwai lut ta dai box si I tian kalve mai tum chu lu chen chuan dinner e ve phot tura shilin I tian nyal ma chuan akal son da ya jaw fei chuan he chung ko atel ve tur hian eng thei na nge I nei ti in alo cheu le hlar to I tian chuan ngei taka khum ve in a sung bun chu in ti thei puin Mr. Lu hian billion khatman hu thil pe ka pe ve to che em ni ti ya a zo chuan jaw fei chuan a ho kher mai utlak tuma atin wai to chu I tian chuan Mr. Lu mi khwal ka ni hi kut min thak vai chuan mi ta mutu che an tam em so ti in jaw fei po chu a in sum le sham lu chen lo chwa chuan I tian chuan a zung bun chu alo thuk ruwat lu chen chuan jaw fei chu ho ma sa tur shilin jaw fei ro chuan I tian chu a ho ve ngal do nem ti a zot ngal thora lu chen chuan biak du na kalana ya ati wang chuan jaw fei po chuan nyal ngam si lowin thin rim takin a ho sana I tian chuan enge min shil du chu ti a lo zo tin lu chen chuan a personal assistant a chang tur chuan a shila a hlo za tur po chu ati tam le viau mai I tian po chu lo phur viawin lu chen ro chuan kapu in angai na dwang chi ania ke chuan ka du lawa I hlo atam don si ti kwal velin I tian ne ro chuan phur takin thataka a tho tur thu chu alo soi mol I tian chu a high school kalpui chinin ron bil holin anin soipo hnu chuan a cha nu chuan reunion an nei na tur kal ve ngei turin asoma number te anin peton bok I tian chu reunion na kal tura in siamin a fa te chuan an thut hwal chapa anu kal na tur chungchang te chu an zot ve mol bok lu chenan alo kol chuan reunion na an kal tur thu alo shil ve wata lu chen po chu a ron dil chhut le hle to an kal na tur hotel a shil chuan lu chen chuan kan chen no mani chu ti in phone an te to pa I tian chuan a fa te chu nute yonin a om pu yang che u ti in thoi taka om turin a thla a
reunion an nei na a chuan jaw fei po kal ve in an sen so tur zong zong chu atum tur thu so in a in lawa wa hle midang po chuan bel pa ho sa deuh anei ti in an lo pak ve ngal chung boka I tian chuan chu tiang vel chu she pe lovin a room lam tura chho sana tuma jang ting chuan kan room omna in do che a ti in I tian chu a zui ve ngal dai atnuwa thila nei khom don po chuan midang ho chuan I tian in fa anei to thu te chu lo zo chiang in an soi zui ngal mol mola jaw fei ro chuan engma ka soi lo ti in alo in soi thiam ve ngal I tian chuan message dong in a fa te pathum chu lu chenan a ina alo shwai da ya I tian te chan donin tu yan chen don chuan jaw fei chuan I tian swimsuit hak chu ron soi se le ngal zatin I tian po chuan iril rubul lu ang angin I mobile ni kha alo ti let ve sak jang jingin I tian hnai mai po chu lo ngai thei lowin a u naw nu chu a che thei ang pera chwa ala tum sham zela tuya an chen ho lai po chuan a fa nei thu chu jang ting shil le zat zatin anaw te pa po tunge ti a shat lo thu chu soin a u naw nu chu a che thei ang berin a soi sel zat zata ama chu pasal ho sat ta ka nei tur thu te in soin a in soi thei hle thung I tian chuan fa pathum ka nei to ti chu adike an pa hi minera ne mo putar ni lawin lu chen ani ti na soi ve ta popa jaw fei chu chuan ati thin rim hle lu chen chu local ve in I tian chuan an thu soi zong zong kha alo shat ve man a hlau hle lu chen chuan I tian hne na chuan no pangan chap na sa nya I local do niam ti in ron zo ta midang ho po chuan an lo en chap jaw fei chuan min lo shwai turin mi I local ti a lo zo tin akut lo phara ma se I tian lama zok akut pe in chuak turin ati dai I tian po chuan ban lem lo chuan a chuak ve maya jaw fei ro a thin rim hle a fa te bulan va thlen chuan no pang chu chap om mia lowin an lo fel fai viawa I tian chuan pan hnai mai tum chu lu chen chuan biak du na che ka nei ti in a shwai shang le ri ruma chuan a swimsuit chu a thler ti sha ti rin I tian in a mu ve cha chuan ni lengin chu tiang chuan alo ha ti ngai to in a zak ngal viawa ni no pang ho nen chuan tu ya in fiamin lu chen po chuan nuama ti viawa jaw fei te po chuan in po na chuan lu tumin an ding chap luma ma se garden lu chen a moi ri thu shilin lu chu a phal lawa a chan te po chuan I in soi ang I ni lawan yang I tian chu a fa te nen an oma lu chen hian I tian a du zo kan yang ti te nen soi no a an ni ho po chu an boi lo na tura an boi hle zana fireworks an en na chuan jiu air chu u naw pa ten a beng hup sakin fireworks chuan en puya chu lu chen pon lo mu ve in I tian beng chu a hup ve ringot I tian chuan no pang po ka ni lo hi ti in alo nya la lu chen chuan no pang hawin an ti wang a ti ve du thu soin I tian po chuan alo do ve hle lu chen chuan an nu fa ho chu thla ho in anin thla liam le nu chuan kol dong le zatin lu chen a pi ani Mrs. Lu chuan no pang pathum te chu an ina shwai tur a shilin apu chu no pang nen hun hlimom tak man pui turin a soma dinner e ngal turin a shil bok I tian chuan a fa te shilin an thom hunai chaber ber ha turin a ti boka Mrs. Lu in no pang te a mu chuan a chong hle lu chen no pan lai che an ni ti in maka ti hle no pang te chuan chi bai buk sapin an ngai na ngal viau no pang ho chu in chunga in fiamin I tianin a boi pui lai chuan Mrs. Lu chuan lu chen phone in dinner ei tura ho turin a shila ma se lu chen chuan na tho angai thu lo shilin a nyala Mrs. Lu in I tian te nen kan lo ei ma samai do nem ni ti ya shil le chuan lu chen beng lo ver zarin a zot non le ngal vat Mrs. Lu chuan no pang te nen an va ya dinner ei tura som thu a shil le chuan lu chen chu a na da ngalin a kal tur thu chu a shila a phur le ngal viaw no pang ho chuan an pu chu borin an be siam hloma putar po chuan angai na hle ti shat takin alo nui ve bok a en kol tu te po chuan anui mel ka voi khat mu na ani ti in a thin rim to lo ti an shat chuan an lo thoving hwai mai
na thok pakhat chuan lu chen lo thlen to thu shilin jiu chu atlan chuak ve ngal thwaya lu chen chu lo hmuakin lu chen po chuan alo pom kang ve ngal zat apu mutura an lu ve chuan I tian chuan no pang ho chu lo chhuah pui masa in lu chen chuan apu bula ani nei na tur an ti fel chek to thu chu shilin achong theile thwai be sei boka apu ero chuan inu puile ifa te ima an omreng to alom ti in nei na chu kaltlang pui lo turin adu hle thung lu chen ero chuan I tian chu a secretary anga soin an ni chuan atan engmo mzia an nei lo angmain apu ri rudam nan chuan asoya apu ero chuan chutiang lo lam dai chu alo ngai to si lu chen chuan I tian chu ruma kawin anunga damdoi hnoi turin a shila a hnoi molmol lai chuan I tian chuan khuma potlu in a bo bet renga fu atum lai tak chuan a phone lo ri in I tian po chu atlan chuak ngal dai ani nei na hmun turan ti fel to thu chu ron shelin I tian po chuan pon lama nupui hwala nei reng sia engtin nge khatia kalaka om thei zok ti in a kal san dai Mrs. Lu chuan lu chen hne na chuan a hma me chia lo che swal pui to le to lawa zota lu chen chuan chutiang in zo te chu a ti ya adin deuh hlai nu chuan api chuan no pang pathum te hi ifa te an ni ring ve lawami in tet la in an zia ngai to in ifa te an lo ni ve reng mai theya sin ti in azota apu po chuan afa te an ni zia shil du hle in atong chwa theilo wang chuan a soi theilo thung lu chen chuan apu omdan mu in alung oi lo hlau chuan an ni lawang ti in jaw fe nei ngei tur thu chu a soi som le zata ma se apu chu ni khoshi lawa omzuin damdo in an shwai chuan apu omdan chu soi haule in doctor chuan ama tihlim thei tur ber enge ni yang ti ya zo chuan api chuan jaw fe le li chen te in nei na hian an yang ti in doctor po chuan ipu tha chwa le thwai theinan inin nei watanga ya ni chu alo ti ve boka lu chen ero chuan angai to chen chuan a she mel hle thung no pang ho chu thu khomin lu chen chungchang chu an soi hawa an pa ata nan du thu soin paternity test nei te po chu an soi khom ve nge ya ju chuan anu zungbun chu la in hei hi apa in anu pe kanya uncle hi mu ila kapadik takani chuan alo she mai do na lom ti in rotna asyama Juju chuan anu lo ho thu chuan ti in lama lo oma alo ven tur thu chu a shila ju le juji te chu uncle mutura kal mai turin a shil an pathum chuan ro man na an siam ve nge ya ju te chu office a kalin uncle lu chen an mu du thu chu an soya na thok nu ero chuan no pang mai ti in ti boy lo turin lo shil ngal ju chuan texin lu chen ro na thok ho laka alung oi lo lai takani wangin a phone lo en mai law me che pakhat chuan ju chu lo su in ju po chuan azung bun ken chu a thlau bau dai a thlau ti she lowin chu nu hne na chuan ngai dam dil turin ju je chuan lo ti ve ngal zat chu nu chuan no pang mai ti in a kal san le dai bok lu chen po chuan na thok nu hne na chang chuan in hnuaya no pang pahni anom ti chu lo she ve in a phone en ngal zata ju message po chu a mutange ya chuak ve ngalin a chuk mek thu chu a shil ngal zat bok ju te po chuan a pa ni ngei theinan du thuan lo sam ve boka an nga lai chuan ju chuan message lo thonin an uncle in nupui nei tur thu news a chwa thu chu a chiara lu chen thlen thlak ma chuan an lung oi lo chu an ho le ta daya lu chen po chu ron thleng thave ngal thwain a phone ma se an la theilo lu chenin azong kwal chu rala changin an lo thli renga nupui anei san dai tur chu ngai thiam lowin an ril ruana ve hle an ho nu chuan an uncle chu an ho ve hle ti soi khomin zungbun po chu an ti bodan an ngai to a ju je chuan office a khan anyang ti in an nu lo ho le ma a zon mu tumin kal chwa chu an tum ve le a ma se an nu chu lo ho manin kongka zona an lo ding deuh chap chu makaron ti lut viawa I tian chuan lu chenin a thla ho thu shilin karapak loka ti in an ni mutura alo kal ve va tur thu chu a shila ma se no pang ho chuan an pui nei do na wanga an biak du lo thu soin an mu du lawa lu chenin po na changa a kauri an shat po chuan an chang du lo
an ril ru chu an a ve hle ani I tian po chuan she thiamin lu chen chu a phona a fa te an mu ta thadri lo thu shilin hole zok mai turin a shila an puine na tura lom puina a hlan zui boka lu chenan in soi fe atum po chuan ngai thadu lovin phone ti top da ya jiu er chuan anu zung bun ati bo thu chu shilin ngai damatil ve ngal zat bok annu fa ho chuan office a zongin an kun du hloma jiu er chuan ron mu chuak le in an lom tlang viau an ho tur chu lu chen lo lu tin zu a ron roi ti a shat le bok engi hetain tiya zo chuan no pang ho chuan I lo boi ve na tur om lo ti in an huat thu chu an lo soi ngal zat I tian po chuan a ba na thelu tur thu shilin lu chen chu an ti boi to don lo thu chu a soya an chwa san diak ona chuan no pang ho chuan zung bun manga an patak zon chhun zom chu an rota I tian po chuan kan zong ngei don ya ti in a lo chang ve bok anin nei don ni ya chuan dar som pakhat tlanga po lu chen chu alamutlat in nei hun chu som pahni ani si a na thok ho chu an boi ril ru to hle assistant chuan I tian kolin lu chen omdana chuan a puina avadila kalve turin a shil ngal zat ma se I tian chuan a pui thei to lo thu lo shilin a lo nyal ve tlat to bok lu chen ron chuak chuan hospital a kal ron rutin a assistant chuan atlai to viawania ti in lo man mo ru le a lu chen chuan enge man mo thak I du le ka ai o in nangma vakal maila ti in damdo in lam chu apan san dai jafe po chu a chan te chuan lo fak ve chiamin an thek thu te chu an shil luam hloma lu chenin apu mu chuan anin nei tur thu chu shil le in apu lung phu rang lu tok chu api chuan alom wange muti in alo ngai ven thwaya lu chen po chuan I dam le na tur ani pho chuan engkim ka ti ve kang ti in ne na lampan turin a chuak le ngal ma se apu chuan atu padang turin anat na chu thei to pa bele tin aron chu chuaka in ne na lampan turin a shil ve ngal zat in ne na tura chuan thu tiam la mekin lu chen an zo ve chuan lu chen chuan chang mai lawin a in ngai to masale te a I tian che a ngai to na chuan om bok si lu chen chuan jafe ne na chuan ngai dam dilin jafe in adan na po chu ngai poi mo lawin atlan ngal dai jafe chuan ipu chu alung oi lo viawang ti sha em ti ya au zui chuan lu chen po chu ding le datin ma se apu in ron ko na lam chu apan ngal thwaya apu chuan man mo takakal turin lo shil ve a lu chen po atlan ngal wat jafe ro athin rim ngang mai I tian ina lu tin no pang ho chuan in nei na atangin itlan bo ani mo ti in an lo zot ve wata lu chen chuan I tian hne na ka do che ti in nei puya som le ngal zata I tian chuan dot ka shil che a no pang te pa athi to tia ka shil che kha ala thi lawa ti in zunan tum me tho chu a shila ma se no pang te chuan uncle po hi pa atan kan du thau ti in an pom pui thu chu an lo soi ngal zat lu chenin I tian ku ta azung bun pe ka mu chuan hei hi itamo ti in a zota I tian po chuan kum rukal ta a no pang te pa in a pek ti chu lo soi ve in lu chen chuan akwa ngal thor ka mu ta che ti in I tian po chuan he zung bun hi nangma min pek mo ti in lo zot let ngal thwaya lu chen po chuan kum ruk chung zong khan ka zong chin che asin ti in a to pa chuan ka mu ta che ti in a fo pa no pang ho po an padik tak lu chen ani ti an sha chuan an lo lom hle a top ta